Hallelujah. Amen. Vawiinah helai kan tel ve thei hi hmasain lawmthu kan sawi duh a Pathian chungah. Nachin khan ni a duh piang kan thusawi tia khan han dun ve kha chu kan duh viau a marawh chu Zoram tharain kei a ka lo la hmel hriat chian loh vang hian ka inthlahrung deuh a kan ti nge. Hei thil kan sawi hma hianin Pu Zaia nena kan inhriat dan hi sawi lawk a ngai tlat. Tun April ni li kha kan inhriat ve tanna chauh a ni. A mak khawp mai a, hei Zoram thar chu Mizo zingah hian hrelo kan awm miah lo ang, kan hre vek ang amaherawh chu nichina enge ni kan ngaihthlak tur ang khan Zoram tharina a thil tum te hre chiang lem lo hian kan lo ral thlir a, kan ral thlir avang hian a ni lo zawng ten kan lo ngaihtuah sual hian hna thawk nasa em em a, Lalpanga kan ram tana enge ni. Mi a hun te hi kan lo ral thli thin avang hian hrechiang mang lo hian kan lo ngaihven lo thin a ni. Chu chu kan sawi hmasa duh lo. A mak khawp mai, tun April ni li harhna rawn thlen ni kan ramah, Zoramah April ni li 1946 a harhna rawn thleng hmasa ber chu mi chamza 17 naah khan khiti lai Bethel hmunah khian tuten emaw intelkhawm hian crusade, revival crusade buatsaih an tum a. Chutah chuan sharing nei turin min rawn sawm ve a. Nimahse, vanduai thlak tak ka ti dawn nge ni, vanei thlak tak zawk Pathian lam luat vek a niang a, chhiat tawhna avangin kha program kha cancel a nia. Tun hmain kei pawh kha revival chungchang lo hre thin mai la, ka vei em em ngai lem lo va. Mahse khatiang min rawn sawm tak avang khanin ka vei zui ta nih chu Pathianin min vei tir a niang chu. Cancel mah ni se e tawngtai ngai tho kan tia chawhnu dar khatah khan tawngtai tur mi kan sawm a, mi pali kan kal khawm a. Chuta kan tawngtai zo chu Pu Zai hi a rawn lang hlawp mai ni, a mak khawp mai a. Pathian remruat zel a lo ni. Mihring remruatna Revival Crusade nei tur kha cancel in emaw Pathian remruatna in thil a rawn thleng a. Chu chu Pu Zai nena inhmai hmachhawn a kan intawh vei khatna a ni. Chumi chu ni li April ni li nia, a ni sarih ni tak April ni 11 ah mak deuh maiin ka number te lo dilin tiang khan kan in contact zui a. Kan inkawm ta ni ta ka li vel. Chutah chiah chuan he Zoram thar hi a awmzia, Lalpana kan ram tana a ruahman a nih zia hi chiang taka hriat a nih pawn ka nei ve chauh a ni. Chu ni 11 vawiin ni 15 nia a la thar tuk tuk. Ni li vel chiah ka la hriat ni chu Zoram thar ina thil tum hi. Chumi ni vang chuan helaiah hian Lalpan ka thinlungah thil tam tak a dah a, din ve pawh ka duh. Mahse, a la thar em avang khan sawi tur hian tam hmel sia ka inthlahrung a. Mahse, nichiang ka lo tawngtai chu Lalpa, sawi tura min duh nih chuan mi pakhat tan hun rawn hawn tir leh ang che ka ti a. A mak ka ti hle mai. Min ven khan a rawn sawi ta tlat mai a, chuvang chuan vawi leh hian eng emaw sawi ve chu ngai ni tih chiang em em mai a ni. Engkim mai Pathian remruat a nih zia hi a mak a ni tawp mai na. Chu tuna kan han inhriat dan te mak a, tun kuma Lalpana keimah a dah chian em em, nikum atang tawh a ni. Hei vawiin kan thupui Nehemia chungchang hi Lalpan na deuh maiin nikum kum bul chho vel khan keimahin a dah hmasa ve em em mai a. Chutah chuan Nehemiah's Challenge tih hi a ni, Nehemia chona. Kan ram a bik takin thalai te hi Nehemia'n kut bang chim din that leh a duhna chumi incho chho chu ngai ni tih keimah hian a rawn tla nasa ve em em mai a ni. Chu chu ni, kha thu tho kha Lalpan Pu Zaia lo koh chhuahna hetah maw London-ah nuam taka rawng an bawlna hmun atangin mahni ramah kir leh tura lo koh chhuahna kha a lo ni tlat mai a ni. Chuvang chuan Pathian hian thil tum hi nei ni tih chu keimah pawhin chiang em em mai a, chumi chu tukin an kan vawiin kan sawi tel duh a. Tin, kha thu ah khan nei chiang em em chu Lalpan Nehemia khan thil dang a ngaihtuah tir thei tawh lo reng reng vawiin heng chu chu ni tiro Zoram thaina ken tur chu maw? Tin, Zoram thar tih khanin a word kha ni mai a, Zoram thar kher lo pawh kan ti enge kan thlir dan keimahni a thawh dan kha a dang mai thei a ni mahse a tuma chu kha Zoram din thar kha ni tho tho a ni. Chutah chuan ka duh thil dang ngaihtuah tawh lovin politics ham thatna emaw, ka political party ham thatna emaw, ro kohhranah pawh keimah kohhran chawivungna emaw, ka ministry chawivungna lam a ni lo. Lalpan dina tum chu Zoram ama mihriat te a rawn bawl thei tur khawvel hmun tina a chanchin tha hril thei tur hei vawinia Hmangaih inremna tih a ni tlat mai a ni. Hmangaihna inremna rawn bawl tur hian Lalpan min ko a ni tih hi chiang em em mai a ni. Chu chu vawiin hian kan ramin a kan mamawh em em a ni tlat mai a ni. Nikinah chumi chungchangah chuan ni Pu Zai ka tih pawn a tawpah eng emaw han zawm ve lawk duh ka nei a tih nikinah kan rawn tarlang ang a. Lalpana ka thinlunga thil dah eng emaw chen a dah tawh nia chumi chungchang te pawh chu ka rawn zui thawk ang a. Vawinia hianin thil pakhat kan sawi leh duh chu nia hei tuna kan unaupa Kerala atanga ke kala lo kal hi mak deuh mai chu hei na chengkhat kan hlaithla tawh Aizawl rawn dai tum miah lo ni mahse mak takin Lalpan a rawn ruahman a, chumi a ruahmanna hmang chuan Manzan ni 13 zan kha mi aw hei Pu Zaia te inah hian ama rawn rawtna hian tawngtai tlaivar kha nei a nia. Tah chuan tawngtai tlaivarna chuan min rawn sawm ve ngei bawk a han kal ve chu chu Pu Zaia te ina ka vawi khat kalna a ni. Tawngtaina chu an chhungkaw tana dil chakna hi ni tlat mai a ni. Zoram khawvel, Zoram enge ni thar hemi rawn ding tur atana Lalpana a lo phur tir maw chu phur rit enge ni te ka ti ang chu phur rit an tana an rih zia kha Lalpan min hmuh tir ve tlat mai a ni chu tuk chuan kan ti ange. Chuta thu lo thleng chu hei mahni khanin thil dangah hun dangah chuan ka sawi zuai tawh a, chanchin tha luka ziakah khan bung 24 chang 21 ah keinin Israel te tlantu tur kha a nih kan beisei tehlul nen Isua'n Emau kawngah a kal a maw a kalpui te pahnih an tih tih mawlh mawlh a Isua'n an mit a tih tel khan an hmu lo va an hrethiam lo a Isua kha tikhan an han hrilhfiah vel zawk a ni Jerusalem ah nangmah chuan i mi awm a te an han ti a. Chutah chuan Isua kha an kheng bet a, ru, an kheng bet a, a thi ta a. A zirtirte ngei ngei te pawh khan khawvel thilna Juda ho ina an lo thlir dan ang tho khan Israel te chhan chhuak tu tur nia an lo beisei dan kha maw, an ni pawn an beisei dan kha a lo ni tho tho, a bula awm ten. Vawinia hian ru Lalpan Pu Zaia te hi kan hnam maw, Lalpa duh dan anga rawn kan bawl theihna tur atan te hetah engkim sacrifice in a rawn tir ka ti lo theih lova, chumi tuk lah Lalpan min hmuh tir ve ni tlat mai ni. Nimahse keini a chipui te hian kan hrethiam tlat lo chu chu kan hmu thiam lova, vawiin phei chuan tawngmawi lo ni lo sela kan diriam kan nuih zak ti tih tlat mai ni Zoram mipui te hian mak deuh mai nen lo thlir ngai em? Mal Isua Krista A hnampui tena an hmuhsit a, an vua an ti duh dan chiah tho kha a nih ding tum chumi tuk chu Lalpa min hmuh tir tlat mai a ni. Chuvang chu a ni an tan hian mittui tla ka tawngtai chhan ta a mak ka ti a ni. Khatiang khan ka la vei ngai lo hrim hrim mi tumah hi. Nimahse chumi tuk chu Lalpan min hmuh tir ve tlat mai a ni. Chu chu ni tiro Venia hian kan ramah hian Zoram thar aw a terms kha chu engpawh ni rawh se ka tih kha Lalpa duh dan anga aw kan duh vek alawm tiro tak takah chuan nimahse kan duhna hi keimahni kan tipuitling thei lo a Lalpa in a ngai fo thin a a zirtir te pawh hi tiro Lalpan an mit an thlarau mit an tihvar hnu khan an hrethiam chiah Vawiin kan thlarau mit hi tihvar a van ngai em tiraw ro Zoram mipui te hi Lal Isua Krista atangin kan thlarau mit hi tihvar a ngai tlat mai ni. A var loh chuan tiraw he Zoram thar kan beisei te maw cheng khan term chu engpawh ni rawh se Zoram enge ni Lalpa rawn bawl tak tak hnam khawvela eng ni thei tur khawpa Lalpa rawn bawl hnam ni tur chuan Lalpan thlarau atang kan mit a tihvar a ngai tlat mai ni. Chu chu kan beisei tak tak em Zoram mipui te hian. Vawiin kan inzawm ai tan kan zavai mai hian maw political party keimahni kohhran keimahni ministry tih lampang ringawt hi ni lo he hnam Lalpana chhan neia a buatsaih te hi Lalpa tana kan thawh theihna tur chuan chu lam hu chu kan hawi tak tak a ngai maw in hmangaihna in hei hi ni tlat a ni Vawiin hian ka rawn kal tir khan ka rilru a thu awm chu hei hi ni. Chanchin tha John-a ziak bung 13, chang 34 ah khan tian kan hmu a, thum li thum nga thupek thar ka pek cheu hi, in hmangaih ula, kei, kei, keiin ka hmangaih ang cheu hian nangni pawh in hmangaih ula, tin in hmangaih chuan mi zawng zawngin ka zirtirte in ni tih chu mi ah chuan an hria ang ti a, a ti a ni. Isua zirtirte an ni tih hriat tur chuan an in hmangaih tawn a rawn inbawlsak tawn a ngai tlat. Vawiin kan ram pawh hi ru. Baptist, Salvation, maw chumi khami EKK Presbyterian tih vel lam a ni lo. In hmangaih tawn a rawn kan pawl ho a ngai tlat. Political party, Congress, mnf, zpm tih vel hi ni lo, bjp, AAP tih pawh ni lo. Turu, in hmangaih tawnin Lalpa ram lo ding tur, khawvela a chanchin tha tlang au tur hnam atana Lalpana buatsaihna ah hian in hmangaih tawnna atang lo chuan a theih loh hrim hrim mai ni. Vawiin kan kalphung nen chuan a inlet ling hlak mai ni. Chuvang chuan chumi tur chuan kan inhuam a ngai, mahni kan in sacrifice a ngai, kan in dah that a ngai, chumi tawng lo chuan hmangaihna in rawng a inbawhsak tawn thei tlat lo. Lal Isua Krista pawh kha ti ru, amah in dah zero vekin a lo kal tlat mai a ni. Hmangaihna in kan tan rawng a rawn bawl. Chutiang chiah chuan Zoram mipuite pawh hian engkim mahni indan tha rawn kan inbawl tawn hi a ngai tlat. Chumi chu kan tih theih hun hunah he Zoram thar hi kan ram hian a lo piang tih ka ring a ni. Tin, kan sawi leh duh chu nge tun kum 2023 hi Lalpan tih pawh ka thinlung a dauh leh em em chu. Amah ringtu, amah rinchhantu tak tak te a chawisan kum a ti tlat mai a ni Lalpa hian. Chu a chawisan tur chu ru pui pahin kan awm ang, kan ramah hian tam tak inphum an awm ang maw? Lalpa hian chawisan tur a neih chuan beng hniam tur a nei. Lalpa hnim thu thei lo. Lal Davida lo lal dawn chuan sawl nge ni Lal Sawla kha hetah ngai tlat. Chuvangin vawinia pawh hian ru Lalpan he ram a chawisan turah hian khawvela a rawn bawltu hnam atana buatsaih turah hian, A chawisan te an awm dawn a, a beng hniam te kan awm dawn. Vawiin hian khawi nge nih kan duh? Lalpa chawisan nge nih kan duh a, Lalpa beng hniam nih kan duh hi keimahni theuh kan inzawh ngai ni. Chutah chuan lemchanna a awm thei tawh lo a ni maw? Kohhranah te, ministry ah te ru lemchanna hi a awm thei tawh lo, tak ram a ngai tawh tlat a ni. Chu chu vawiin hian Zoram mipuite hian kan inhuang dawn em tih hi a pawimawh ta a ni. Tin, a tawp ber a kan sawi duh chu. Lalpan min hriattir ve ka ti mai a, Mosia hun a liam tawh a, Joshua hun a intan ta ti tlat mai a ni. Joshua hunah chuan indona hun a ni tlat tawh. Mosia hunah kha chuan mana a thlawn a pek a ni maw? A thlawn liau liau an tih pakhat mah a awm lo, engkim Lalpan a thlawnin a pe. Nimahse Joshua hunah chuan i rah chin apiang i ram a ti tlat mai a ni. Jordan lui a kan dawn pawn an rah ngamna kha a ni tlat tawh. Vawinia hian erawh kan ram hian chu Joshua hunah, Joshua term-ah, Lalpan min luhtir a tum a. Chumi tan atan chuan nasa takin a hnam pawh min buatsaih a, harsatna tam tak te kan pal tlang tawh a ni. Turu, kan history kan en ve chuan thawi tuai te pawh en ila. Vawinia hian Lalpan khawvel a chanchin tha hriltu hnam atana a buatsaihnaah hian Joshua ang mi chak huaisen chu Lalpan a hung fer fur a ni. Chutiang mite chu vawiin kan thawh chhuah ngam a ngai tawh. Lalpan chutiang tur chuan kan hnam i min buatsaih ni tih kan hriat a ngai a. Chumi thawha Nehemia'n midang ngaihsak lo pawh thil dang reng reng buaipui tawh lo a kulh chin, ka mimal kulh, ka chhungkaw kulh chin, erawh kan kohhran kulh chin te, kan ram kan hnam kulh chin te din tha tura thil dang ngaihtuah tawh reng reng lo va. Chumi ringawt lal lo vuantu ni na a, lal pawh zah zo tawh lo khawpa hmel mawi lo, hmel hlim lo a hmuh ngam ang khan vawiin hian chutiang tura kan hmangin kan thawh chhuah ngam a ngai. Mimal tin Joshua angin chak tak leh huaisen takin kan thawh chhuah ngam a ngai. Chu hun chu vawiin hian kan pawh ah hian Lalpa hna thawh tlat mai a ni. Chutiang kan ti thei nih phawt chuan tirh Lalpa tan thil harsal duh awm lo a ni tih hi kan hriat sa vek kha. Tun kum 2023 inthlanah pawh hian turu Lalpan chutiang a kan thlir a nih phawt a, keimahni hi mahni ringawt inchawi sang lo va, maw kan zero ngam a, Pathian duh dan anga kan inpek phal ngam a nih phawt chuan Lalpan kan hnam hi min chawi sang hi tum a ni. Khawvela a chanchin tha hrilh turin min buatsaih mek a ni tih hi i pawm ang u. Chutiang tur chuanin kan zavai hian turu helai lo kal khawm te lo kal khawm lo te pawh nikin a lo thlir tur te pawh i inbuatsaih ang u. Tin chutah chuan. Mosia hun a liam tawh ti tlat. Vawinia kan political party a Chief Minister lo ni tawh te, nih tum te maw in hun a liam tawh tih in hriat a ngai. In thil lo tih tawh te kha Lalpan pawh a hriat sak cheu nen hnam tan thil tam tak in lo pen tawh. Vawinia pawh thalai ten kan awn lo lutuk chu. Nimahse he indona tak tak hmachhun turah hi chuan in hun a liam tawh. Joshua ang mi chak huaisen an lo tho chhuah ngai tawh tlat mai ni. Chuvang chuan inken ngam a ngai. Kan hnam hi inhmangaih tak tak a nih chuan chu ho veinia in inhre vek. In ti lo a nih erawh chuan a mawh in la phuan ang tih hi veinia in ka chah duh cheu a ni. Lalpan a thu kan zain tharin Lawmin sawmsak ṭha rawh se. Amen. Chuvangin vawi tak a ni ber nia aw. Hallelujah Amen Lalpa kan Pa min hmangaihtu veinia hian lawmthu kan hrilh che a. I remruat dan te hi Lalpa tu dah rual a ni lova. Vawinia Lalpa helaia kan pungkhawm te, tin kei ngei pawh Lalpa ka lo tel ve ringawt mai te, helaia Lalpa kan ding ve ringawt te i remruat dan a nih zia chu niching khan Lalpa talent a awm tawh a, tin chu mai a ni lo Lalpa tukinah khan thu ka zawt che a, Lalpa kum hei kum li kum nga vel nangmah nei thu min hriatna tirna thin nia ka hriat a daily bread devotional ah khan Lalpa Ka chhiar hmain ka zawk che, vawiin ka tel vena tur a nih chuan min hriattir ang che ka tih kha Lalpa chiang takin vawiin our daily bread devotional ka tangin min hriattir a ni tih ka hria a. Chutah chuan chiang em em a inziak chu. Lalpa, hman zan, ni 13 zan kan tawngtai tlaivar zana i thu lo thleng Pu Zaia te nangmahna i ruat an nih zia leh Lalpa, nimahse Zofatena kan hriat thiam loh thin zia chu ni vanga Lalpa nangmahna i ruatna te pawh Lalpa kan zui zawh loh zia te Lalpa chiang hian tukinah khan min rawn hmeh sak a nih kha. A mak ka ti a Lalpa Vawinia hian engkim i kut a awm a nih zia Lalpa min rawn hriat chian hlir zel avang hian lawmthu kan hrilh che a ni. Zoram mipuite pawh hian Lalpa khawngaih takin i chhia hlawh. Lalpa, he khaih i rawn bawl tu atana i ruat, kan hnam Lalpa kawng dik kan zawh theihna tur atana i bel ruat i rawn ruat hi hmu fiah thiam turin nangman kan thlarau dik min tihfar sak turin kan dil che a ni. Vawiin hi hun kan hman mek te pawh Lalpa i ropui nan mal min sawm la, Lalpa rem hmangaih remna, Lalpa hruai kan kil tur te pawh mal min sawm turin kan dil che a ni. Helai lo kal chauh ni lo, Lalpa hmun dang dang sofa te pawn Lalpa kena la thlir leh tur te pawn, Chu thinlung chu kan put a, inpumkhatna hmangaihna Lal Isua Krista inpumkhat nun kan nei theihna tur atan i Thlarau Thianghlimin maw min sawm turin kan dil a che. Engkim i ropui nan Lal Isua Krista hming thianghlimin kan dil e. Amen.